voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Daduhin Khuangchawi Thla ti hla sakha guitar Perhdan kan zir ho wanga he hla hi kepo 4th fret a karon vuanga G in kan lama sanga si niama di chuan a intro a hin E minor kan hmang tel dona chuan a verse vela A minor chuan a intro a vek khan B kan hmang telanga then kan strum down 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 up le down down up down up down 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 up ti khan kan strum leng zong tekin na ber Khuangchawi Thla hi atianan Khuangchawi ate khan down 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 up kan hmang ani chumo accord kan thla garan na khan strumming pattern atoi zo ka kan hmang zelanga chuan accord ta kan thla ran de kan thla ran launa kha chuan khami strumming pattern a sei kha kan hmang zelango chutin zaleng zong ten na eng moi lo min tiang ate po khan down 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 up do vek ka hmang ta khachunang manin in lo en umukanga thiam thei mai karing chuan ala nen karon play mil lenga hei po hi thiam le zual nan do ni lo ngai thlai don ya